Kristian ṭhingṭhi, The Kneeling Christian, bung thumna, Min dil rawh, tichuan ka pe ang che. Pathian chuan ṭawngṭai turin min duh a, nasa taka ṭawngṭai turin. A chhan chu thlarau lam hna a hlawhtlinna zawng zawng hi ṭawngṭaina a innghat a ni. Thusawitu pakhat ṭawngṭai tlem, mahse a thawrah hmu si i hre mai thei e. Chumi hlawhtlin chhan chu tuin emaw khawi hmun atangin emaw a ṭawngṭai sak vang a ni. Rah chhuahtu chu ṭawngṭai saktu chu a ni a, thusawitu chu a ni lo. Lalpan an hnathawh ang zela mitin hnena lawmman a sem hunah chuan thuhriltu thenkhat hi chuan mak an la ti ngawt ang. Lalpa, heng hi ringtua ka siam te an ni. Mi tam tak i hnena rawn hruai an nih khan kei hi kha hna kai hruaitu kha ka ni asin an la ti ang. Ni e, thu ka hrilh a, ka ngen a, ka thlem a, mahse kei hi tawngtaitu ka ni em? Piantharna zawng zawng hi ringtute tawngtaina chhanga Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Aw Pathian, Chutiang chuan mak min tihtir suh ang che. Aw Lalpa, tawngtai dan min zirtir ang che. Kan thinlung mitthla ah chuan Pathianin a fate tawngtai tura a ngen lai hi kan hmu thin a, chu kohna chu engtin nge kan ngaih? Mi thianghlim pawla angin van lam inlarna hi hnial thei ka ni lo, kan ti ve thei em? Hei hi ka sawi nawn leh duh. Vanah khian inchhirna a awm a nih ngai chuan le kan awm laia midang tana tawngtaina tak tak kan nei tlem lutuk kha inchhirna lian ber a ni ngei ang. Tawngtaina in a hawl zau zia hi ngaihtuah teh. Mi dil rawh. Tichuan i ro chan atan hnam tin ring lo te pawh ka pe ang chia, kawlkil tawp thlengin i ro atan ka pe bawk ang che. Mahse, mi tam ber hian an nun kawng hrang hranga tel turin Pathian an sawm ngai lo va. Kristian sawma pakua te chu ring lo te tan an tawngtai ngai lo bawk. Kristiante kan tawngtai chak lo tlat mai hi a veiawm hle. Tawngtai chhanna an rilru khawih tak an dawng ngai lo emaw, an hre ngai lo emaw a ni ngei ang. Kan Lalpain a zirtirte hnena Pa a nih thu leh Pa chu amah a awm tih ring tura a ngen thu kha i la hre reng em? Ka thusawi hi inring lo a nih pawhin ka thil tih te avang tal hian mi ring rawh u. Johana bung 60 chang sawm pakhatah kan hmu a, hetiang hian a sawi a ni ber mai. Keimah ngei leh ka nun leh ka thusawi te avang hian min ring lo a nih pawhin ka thil tih te hi en rawh u. Rintir tur cheuin an tha tawk a ni lawm ni? Ka thil tih te avang hian min ring rawh u. An rin chuan an thil tih aia ropui zawk pawh an ti thei ang tih pawh a tiam zui bawk a. He thusawi hian tawngtai chungchanga a thutiam paruk zinga a hmasa ber chu an hnenah a tiam a. Thil tih ropui zawk a tih hi tawngtaina hnathawh hmuh tur ni ngeiin a lang. Zirtir chuan a zirtirtupa tih dan hmang zawm ngei rawh se. Thawhpui duh tak, tawngtaina chungchanga kan Lalpa thutiam dengkhawng tak mai te hi i ring lo emaw, i man thelh emaw a nih pawhin thil tih vang tal hian i ring dawn lawm ni? Chu chu tunlaia mipa leh hmeichhia te hna ropui zawk an thawh emaw, an tawngtaina kal tlanga Lalpa Isua hnathawh avang hian kan tihna a ni. Enge kan zawn ber? Kan dam chhung thil tum enge? Rah tam tak chu a hotupa rawngbâwl chu kan châk ber a ni ngei ang. Dinhmun tha te, larna te, thil ti thei nih te kan tum lo va, mahse, rah chhuah thei chhiahhlawh nih kan duh ber. Chuti a nih chuan nasa takin kan tawngtai tur a ni. Pathian chuan kan thuhril aiin kan tawngtai kal tlangin hna a thawk nasa thei zawk. AJ Gordon-a chuan, I tawngtai hnu chuan tawngtai aia tam i ti thei a, mahse, i tawngtai hma chuan tawngtai aia tha zawk tih tur i nei lo, a ti. Hei hi han pawm ila aw, India rama nu pakhat chu a nun leh hnathawh a a hlawhchham avangin hmuhsit a hlawh hle a, Chu nu chu missionary inpe tak mai a ni a, mahse a rawngbawlna atangin ring thar a nei thei si lo. Thlarau Thianghlim chuan tawngtai tam rawh rawn tih hian a hria a, mahse Eng emaw chen chu a haider lui tlat a, a tawpah chuan ka hun tam tak chu ṭawngṭai nan ka hmang ta a. Ka thawhpuiten hnathawh tur tlansan tia min sawisel hlau leh khur chungin ka ṭawngṭai zel a. Kar eng emaw zat hnuah chuan hmeichhia leh mipa ten Krista chu an chhandamtu atan an pawm ṭan ta a. Chu bakah a district pumpui chu a lo harh ta. Tun hmain chutiang renga missionary te hnathawh malsawmin a la awm ngai lo. Kum ruk chhunga kan hlawhtlinna ai nasa zawk tun tharuk chhung hian Lalpan a thawk ta a ni, a ti. Tin, tu maiin hnathawh tur tlansan tiin min sawisel lo bawk, a ti. India ram missionary nula pakhat chuan chu nu ang bawka tawngtai tura kohna a dawng a, tawngtai nan a hun tam tak a pe tan ta a, pawn lam atanga dodalna a lo kal lo va. Mahse, chhung lam atang chuan a lo kal nasa hle. Mahse, a bei lui zel a, kum hnih chhungin ring thar a letin an pung a ni. Pathian chuan mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang tiin a tiam a. Dil sakna thlarau engzat nge kan chan? Chu dil sakna thlarau chu kan nei ngei tur a ni. Inngaitlawm a tawngtai nan kan hun kan pek phal loh chuan Pathianin a thlarau a hnuk kir anga, thlarau dotute zinga chhiar tel kan lo ni mai ang. Lalpa chuan a diltute hnenah a thlarau pek a tiam a ni lawm ni? Thenkhat hi chu ramthim kan tih atanga ringthar ten min ti zak hle a ni lawm ni? Kum engemaw zat kal ta ah khan India rama Pandita Ramabai hnathawh thenkhat ka hmuh chuan min ti hlim hle mai. Hindu hmeichhia sangkhat zanga te tan boarding sikul a nei a, nikhat chu chung zinga nula thenkhat chu Bible nen lo kalin Luka bung 12 chang 40 pakaw awmzia hi missionary nu pakhat chu a rawn zawt a, chu thu chu khawvelah meithlak thla tura lo kal ka ni. Tunah pawh Kang tawh pang se ka va ti em tih hi a ni. Chu thu awmzia chiah chu a hriat chian loh avangin missionary chuan pehhel taka chhangin kaltir mai a tum a. Mahse, a chhanna chu duh tawk lo hle mahse, mei ko thla tura tawngtai chu an tum ruh hle a. An tawngtai ta a, an tawngtai avangin van mei ngei mai chu an thlarau chuan a dawng ta a. Chung lam atangin Pentecost ngei mai chu pekin an awm ta a ni. An tawngtai zui zel pawh chu a mak lo ve. Heng nula ho Pathianin inngaitlawma dilna thlarau a leih te hi Mission House a kar khat ka cham laiin an lo kal a. Inkhuaah hian kan cham anga in hnathawh atan kan tawngtai thei angem an ti a. Chuta missionary chuan a tuipui vak lo va. A ngaihdan chuan vak kual vak kual lovin school-a awm turin a duh a, nimahsela hall emaw buh in emaw tawngtaina tur hmun an dil a, kan tana tawngtai tur chu kan hlut sak ve bawk a, tichuan an dilna chu phal sak an ni a. Chu mi tha tak chu tlai chaw eiin a thu a, a ngaihtuah vung vung a, tlai lam a lo thlen chuan a ram mi pastor chu a lo thleng ve a, a keh chhe nasa hle. Mittui tla zawih zawih chungin thu a sawi a, Pathian Thlarau Thianghlimin a sual a hriattir a, chuvang chuan rawn kal a, a sualte puan a duh tih a sawi a, Kristian dangte pawhin sual inhriattirna nasa tak an chang ta zel a. Malsawmna ropui tak a lo thleng ta. Mi hnungtawlh te an lo kir a, ringtute tih thianghlimin an awm a, ringlo ten an ring a, heng hi naupang satliah mai te tawngtaina vang a ni. Pathian chuan tumah a zah lo, mi tu pawhin a thil phut te an pawm duh chuan ani chuan a tih ve tur a thutiam a hlen ngei ngei thin. Pathian thil tih theihna chanchin mak tak kan hriat hian kan thinlung a kang lo maw? Kan dil chuan chu thil tih theihna chu kan ta a ni. Zawm tura phut a awm tih erawh ka hria. Nang leh kei hian chungte chu Krista kal tlangin kan tlak thei a. India ram emaw, khawilai tuipui ral ram emaw a Pathian rawngbâwl hna kan thawk ve thei kher lo a ni thei e. Mahse, anni ang bawkin malsawmna ko thla turin kan tel ve thei a ni. Wales rama harhna a thlen san ber lai khan Wales missionary pakhat chuan an ram ang bawka India rama harhna a thlen theih nan tawngtai turin mipuite a ngen a. Tichuan, Lung alh thei lai chhuaktute chu Khurko tlangah tuktin khawvar hmain tuipui rala an thawhpuite tan darkar chanve an tungtai thin a. Kar rei lo te hnuah chuan thu lawmawm tak an hre ta a, chu chu malsawmna a lo thleng ta tih a ni. Keimahni hmun te tak tea tui mal far tlem te kan la thei reng ang mai hian China emaw, Africa emaw, India ah emaw kan tawngtaina hmanga malsawmna ruahpui kan ko thla thei tih han hriat hi a ropui hle lo maw? Tawngtaina chhan a nih vang liau liau va Pathianin hman deuha Korea rama thil mak tak a tih kha mi tam tak chuan kan la hre reng ang a. Missionary tlem te te chuan nitin chhun laia tawngtai rual thin an rel a, thla khat an tawngtai ho hnu chuan unau pakhat chuan engmah a thlen loh avanga tawp san a rawt a, Mahni inah kan remchan ang zelin i tawngtai tawh mai ang u, a ti a, midangte erawh chuan nitin rei zawk tawngtai ho zel an rawt ve thung a, tichuan thla li lai mai Nitin an tawngtai ho hnu chuan thawk leh khatah malsawmna a lo thleng ta thut mai a, hmun tinah biakina inkhawm te chu tap leh sual puangin an kehsawm ta a ni. Hmun khata chawlhni tlai an inkhawm lai chuan kohhrana an hruaitu pakhat chuan hmeithai pakhat ro a buaipui laia dollar za a ruksak thu a puang a, Thawk leh khatah sual inhriatna boruak chuan inkhawmna in chu a rawn tuam ta. Chu inkhawm chu thawhṭan ni zing dar hniah an ṭin thei chauh a, a hmaa an hriat ngai loh Pathian thil tih theihna ropui tak chu an hre ta a. Tin, kohhran chu silfai a niin misual tam takin chhandamna an chang ta a ni. Mi tam tak chu an hawk dak avangin biakinah an lo kal thin a, thenkhat phei chu nuihsawh tura lo kal an ni a, mahse hlauhna in a man a, tawngtai turin an awm khawtlai thin. A en tura kal zingah chuan suamhmang hotu pakhat a tel ve a, sual nih inhriatna leh piantharna a chang a, roreltu hnenah a kal a, a inpe a. Hektu i nei lova, mahse nangmah leh nangmah thiam loh i inchantir a, tiin mak a ti hle a. I chungchang ang relna dan hi Korea-ah kan nei lo, a ti a, a chhuah leh ta a. Missionary zinga pakhat chuan, Thla tam tak kan tawngtaina chuan rah tha tak a chhuah a, Pathianin Thlarau Thianghlim a rawn tirh meuh chuan missionary zawng zawng kum chanve thawhrah aia tam chawhma chauhah a rawn thawk chhuak ta a ni, a ti. Thla hnih pawh a ral hmain ringlo 2000 aia tam Kristianah an inpe a ni. Chunga ring tharte thahnem ngaihna alh nasat zia chu sawi tham a tling. Thenkhat chuan an neih zawng zawng biakinn sak nan an pe a, pek tur dang an nei loh avangin an tap hial a ni. Tawngtai thil tih theih zia an hre hneh hle mai. Chung ring tharte chu dil sakna tharauah chuan an inhnim phum a. Kohhran pakhatah chuan tuktin Darli leh a chanveah tawngtai inkhawm neih tur tih an puang a, an ni hmasa berah chuan an tawngtai chak tawh em avangin a hun hma daihin mi zali an lo kal hman tawh a ni. Reilote chhungin mi zaruk an tling. Seoul-ah chuan kartin tawngtai inkhawmah mi 1000 za vel kal ziah ang an ni. Hei hi a hmanlai tawh hle. Tunlaia Korea rama an tawngtai nasat zia chu Paul Yonggi Cho a lehkhabu Prayer, Key to Revival ah i hmu thei ang. An biakinn lianpui mai. Mi 7000 lai leng khat tlatin zirtawp nizan an tawngtai tlaivar thin a. Tuktin zing dar ngaah an tawngtai bawk a, biakinn an khat tlat thin. Ringlote chu Eng thil nge thleng ta en turin an lo kal a, an mak tih zia au chhuah puiin Pathian nung chu in zingah a awm a ni, an ti thin. Chung ringlote chuan Kristian tam tak hmuh hmaih chu an hmu thin a ni. Krista chuan mi pahnih emaw pathum emaw keima hminga an inkhawm chuan an zingah ka tel zel thin a ti lovem ni? Korea a thleng thei chu hetah pawh hian a thleng ve thei a ni. Pathian chuan eng hnam mah zah bik a nei lo. Malsawmna min pek a chak a, kan chunga a tharau leih a chak em em bawk. Aw le, tunah Kristian ram tia vuah rama cheng te hian tawngtai hi kan ring tak tak em? Kan Lalpa khawngaihna a khat thutiam te hi kan rin chuan. Ṭawngṭai inkhawm te kan pumpelh mai ṭhin dawn em ni? Kan ram chhunga mi sang tam tak leh ringlo khawvela mi sing tam tak te dinhmun hria a, lainat siin ṭawngṭai lovin kan awm thei dawn em ni? Anni hian kan ngaihtuahna a luah lo a ni ngei ang. Ngaihtuah ila chuan kan ṭawngṭai ngei ang. Min dil la, ka pe ang che, tiin hmangaihna Pathian engkim ti thei chuan min sawm a, kan ngai pawimawh mang si lo. Ringlo rama cheng, kan ring thar te hian min ti zak ta hle mai. Ka zin velna India hmar thlangah Rawalpindi ka thleng a, tah chuan enge lo thlenga i rin? Pandita Ramabai enkawl mek hmeichhe naupang thenkhat chu camp-ah an lut a. Hemi hma lawk hian Pandita Ramalbai chuan a naupangte hnenah India ramah hian malsawmna a awm a nih phawt chuan kan dawng thei ang, chu malsawmna dawng tur chuan enge kan tih ang, Pathian i zawt ang u, a ti a. A Bible a chhiar lai mek chuan he chang a chhiar thlen hian a ngawi a. Pa thiltiam ka sawi inhriat kha lo nghak rawh u. Thlarau Thianghlim in chunga a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Ngawi teh u, engvangin nge hei hi kan lo la dil ngai loh le? a ti hluai mai a. Kan tawngtai tawh a, mahse nimin aia ropui zawk malsawmna vawiinah beiseina chang Kan lo hre ngai hleinem mawle, a ti a, a han tawngtai ve ta a le. Vawikhat tawngtai inkhawm chuan darkar ruk a luah ta nih chu. Pathian chuan an tawngtai chhan nan malsawmna tha leh ropui lutuk a rawn thlen ta a. He hmeichhe naupang zinga thenkhat hi Rawalpindi-a an awm laiin zan khat chu Lady Missionary chuan hmeichhe ho bukah khawnvar eng a hmu ta tlat mai a, zan lai a ni tawh a, Eng lo la chhit chu danin a khap tlat a ni. Enfiah tura a va kal chu hmeichhe naupang sawm zinga a naupang ber kum 15 mi chu puanin kilah lo thing thin bati te tak te hi a kutin a chhi a, a kut lehlamin tawngtai sak tur hming ziah tlarna a keng bawk a. Pandita Ramalbai sikula nula 1000 zanga zinga mi 500 te hming ziak a ni a ken chu. Heng mite hming lam hian Pathian hnenah darkar tam tak a tawngtai sak a lo ni. Heng nula te kalna apiangah leh an tawngtai sakna te hnena Pathian malsawmna a thleng thin pawh chu a mak lo ve. China rama Pastor Dingli Mei pawhin zirlai 1000 a tawngtai sak te hming ziahna a nei a, a tawngtaina avang hian za tam tak Krista hnenah an inpe a ni. A tawngtaina avanga piangthar tam tak chu Kristian rawngbawltu an ni ta hlawm a ni. Tawngtaina avanga miten malsawmna an chan chanchin ngaihnawm leh min fuih thei tam tak ziah lan tur awm mah se duh tawk rih mai ila, Pathianin tawngtai turin min duh tih kan hria a, nang pawh a duh che tih ka hria. England-ah hian malsawmna dawn tur a awm a nih chuan kan dawng tur a ni. Chu chauh ni lovin, Krista hnenah malsawmna a awm a nih chuan kan dawng tur a ni. Kan Lalpa Isua Krista, Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian Krista-ah chuan thlarau lam malsawm sakna tinrengin mal min sawm a. Pathian thil dah thatna in ropui chu malsawmna pek chhuah turin a khat tlat a. Chu dah thatna in hawnna awm chhun chu tawngtaina hi a ni. A chahbi chu tawngtaina a ni a, rinna chuan chahbi chu a herh a, an pahnihin kawngkharpui chu an hawng a, malsawmna chu lak theihin a awm ta a ni. Thinlunga thianghlimte chu an ni hlawh e, Pathian an hmu dawn si a, amah hmu tur chuan tawngtai dik a ngai. Ngaithla teh, nang leh kei hian kawng peng thuam kan lo thlen leh tak hi. Tun hmaa kan lo hlawhchhamna zawng zawng te, tun hmaa kan thiam loh leh tlin lohna zawng zawng te, rah chhuah lova kan lo thawh tawhna zawng zawng te chu tawngtaina hi a hmun dik tak kan pek phawt chuan chatuan atan kan mang tha thei tawh ang. Vawiin atang hian ti tan rawh. Hun remchang nghak suh ang che. Thil tha kan neih leh neih loh innghahna chu thutlukna kan siamah a ni. Pathian chu Pathian tha tak a ni ngei mai. A thil tih dan mak ber mai pakhat chu a thil neih zawng zawng mai hi rinna a tawngtaina avanga neih tura a dah hi a ni. Thinlung thianghlim tak nen ring chunga tawngtaina a hlawhchham ngai lo. Chu chu Pathian chuan a lo sawi tawh si a. Mahse, hei aia nasa taka mak zawk chu Kristian hmeichhia leh mipa te hian. A chhin pawh an chhin duh loh chu a ni. Krista chu kan engkima engkim a ni a, kan taksa, thlarau pumpui tan chhandamtu, Lalpa leh roreltu a nih chuan amah ngei chu kan aia tawngtaitu a ni. Thuchang lar tak mai pakhata Thu pakhat chiah thlakin Lalpa Isua chu keimahnia dilsakna siam turin a nung reng a ni, kan ti ang. Aw, Lalpa Isua chu kan rinhlelhna avang ni lovin kan rinna avangin mak han tihtir thei ila aw. Kan Lalpa chuan mak ti nawn lehin kan chungchang thu heti hian han sawi ta sela, Tih tak zetin ka hrilh a che u, Israel-te zingah pawh heti ema rinna nasa hi ka hmu lo, Tiin, tichuan Zenga che thei lo chu chaknaah a lo inlet tawh ang. Kan Lalpa hi kan chunga meithlak turin a lo kal a ni lawm ni? Kan kang tan der tawh em? Khetgawn naupang te a hman ang khan keini pawh hi min hmang thei lawm ni? Pathian chuan tumah zah bik a nei lo. Inngaihtlawmna dik tak nen, kei atan zawng nun hi Krista a ni. Kan tih theih chuan a thil tih theihna ropui tak chu keimahniah hian puan chhuahin a awm dawn lawm ni. Kan zinga mi thenkhat chuan Hyde tawngtaia chanchin kan chhiar tawh ngei ang a, a tawngtaina chuan thil a va ti danglam nasa em. Mite chuan John Hyde-a a tawngtai chuan anmahni a khawih a, an mur ur ur mai thin tih an sawi a. Isu, Isu, Isu tia a ngen mai pawhin an chhungril mihring chu kaihthawhin a awm a, thil tih theihna leh hmangaihna baptisma an chang thin a ni. Nimahsela, mite thlarau chhungkhata tithianghlim thintu chu John Haidt-a ni lovin Pathian Thlarau Thianghlim a ni. Kan vai hian Haidt tawngtaia kan ni thei ve lo vem ni? Thei lo, ani chuan a bik takin tawngtai thilpek a dawng alawm i ti em ni? Aw le, chuti ni ta se engtin nge a dawn le? A hma chuan Kristian naran keini zinga pakhat ang tho hi a ni. Mihring tawng takin sawi ta ila, a tawngtai nun hi a pa thianpa tawngtaina rah a ni lawm ni kan ti thei ang. Tunah hei hi thil pawimawh ber maite zinga pakhat a nih avangin man fuh lo tum ang che. Chu chuan i nun pumpui a sawi danglam daih thei tih hria ang che. A pawimawh em avangin keimah ang deuhin sawi i tum teh ang. Amah John Haidt-a thu hla ngei hi kan ngaithla dawn em ni ang? India rama missionary ni turin lawngah a chuang a, missionary nih chak em em mai, mahse kal thei si lo. Ka pa thianpa pakhat hi a awm a, he thian hian lawnga ka hmuh turin lehkha a rawn thawn a, New York lawng chawlh hmun kan pelh hnu lawkin ka hmu a, thu tam a ziak lova a rawn ziah chhan ber chu hetiang hi a ni. Duh tak John, Thlarau Thianghlima i khah hma chu ka lo tawngtai sak reng ang che tih hi. Chu lehkha ka chhiar chu ka thin a rim thut mai a, Lehkha chu ka hmet hlawm a, lawng chhuatah ka paih a. He thianpa hian Thlarau Thianghlim baptisma ka chang lovah a ngai a ni maw? Chumi tel lova India ram kal turah min ngai a nih hi tiin min ti thinrim hle mai a, reilote hnuah ngaihtuah dan tha zawk a lo thleng a, lehkha thawn chu ka chhar leh a, ka chhiar nawn leh ta a. Ka la dawn loh thil eng emaw mamawh tak a la awm mai thei tih ka ngaihtuah a, lawng chung zawlah chuan ka vei ka vei a, ka chhung lamah hian indona a lo thleng a, ka thlamuang ta hle a, lehkha min thawntu chu ka ngaina hle a, thianghlim taka nung mi a ni tih ka hria a, ka thinlung thuk takah chuan chu thian chu a dik tih ka hria, missionary ni turin ka tlak lo tih ka hre ta a. Chu ngaihtuahna chuan ni thum lai min zen a, a tawpah phei chuan hrehawm ka ti tak zet tawh a, a tawpah chuan ka beidawng chuan Thlarau Thianghlima min chhungkhat turin Lalpa chu ka ngen a, chutah keimah ka inhmu fiah ta a, mahni tana nung mai ka ni tih ka inhmu ta a. Nimahsela a zawn tak malsawmna chu A dawng mai lo, India ram a thleng a, ni khat chu a thian missionary pakhat nen kawtlai inkhawmnaah an kal a. Ka thian missionary chuan thu a sawi a, a thusawi chu Isua Krista sual laka chhandamtu tak tih a ni tih min hrilh a. Thusawi a zawh chuan pa pakhat zahawm hmel tak, sap tawng thiam tak chuan missionary hnenah chuan, Amah chu chutiang laka chhandam a ni tawh em tih a zawt a. Chu zawhna chu Keimah min zawt ang mai hian ka rilru a khawih ta em em mai a, inpuang dawn ni ila, Krista chhandamna pumhlum ka la chang lo tih ka inhria a, ka nunah hian lak bo loh sual a la awm tih ka la inhmu a ni. Midang hnenah Krista chu chhandamtu tak a ni tih puang mah ila, keimah ngei mai hi sual lak ata Krista chuan min la chhan chhuak lo tih puang ta si ila, thil zahthlak tak a ni dawn tih ka hria a. Ka pindanah ka lut a, ka inkalh hnan a. Lalpa hnenah chuan thil pakhat emaw, pahnih emaw ka hrilh. Sual zawng zawng hnehna, a bik takin min ti tlu mai thei sual hnehna min pe tur a ni. A nih loh leh America-ah ka let leh ang a, hna dang ka zawng ang. Keima nun ngeiah a thil tih theihna puan tur nei si lova chanchin tha hrilh chu ka thei lo a ni tih ka hrilh a. He thil pawimawh zia hi ka hria, Lalpa chuan sual zawng zawng lakah min chhan chhuak thei a, min chhan chhuak duh bawk tih min tiam a, min chhan chhuak ta ngei a, chuta tang chuan rinhlelhna chhe te pawh ka nei ngai ta lo. Chuta tang chuan a ni, chuta tang ngei chuan John Haidt-a chu Haidt tawngtaia an lo tih tak ni. A nun pumhluma inpekna leh sual thil tih theihna atanga chhanchhuahna nei tura nasa taka beihna chauh chuan nang leh kei hi thil ti thei tak tawngtai mi-ah min siam thei a ni. Tuna ka sawi uar duh tak erawh chu tunge a nih hriat loh mi pakhatin John Haidt atan a tawngtai a, chu pa chu tunge a nih khawvelin an hre lo. Mahse, a tawngtaina chuan malsawmna chu Haidt-a hnenah a thlen a, tichuan Haidt tawngtaia kan lo nei ta a ni. Ngaithlatu duh tak nichin lawkah khan Haidt tawngtaia nih ve theih i beisei lo tih i rilruin i ngaihtuah em? Kan vai hian tawngtai nan hun tam tak kan pe thei theuh lo tih chu a dik e. Hun rei tak inzawm zata tawngtai chu min dal tu hrang hrang a awm ngei ang. Mahse, a tawngtaina thlarau chu kan nei ve thei a ni. A hming kan hriat loh mi pakhatin John Haidt atan a tih ang khan kan zavai hian kan ti thei a ni lawm ni? In pastor emaw, in vicar emaw tan malsawmna ko thla turin i tawngtai thei ang em? I thiante tan te, i chhungkaw tan te Hetianga kan tih theih chuan rawngbawlna pawimawh tak a va ni dawn em? Mahse, chutianga ti tur chuan John Haidt anga inpekna pumhlum kan nei tur a ni. Kan la ti ngai lo em ni? Tawngtai hlawhtlin loh chhan chu thinlung dik loh vang a ni thin. Thinlunga thianghlim te chauhin Pathian an hmu ang. Thinlung thianghlim Lalpa kotu te chauhin tawngtai chhanna an beisei thei ang. Tawngtai tura Pathianin min duhna chhan i hre tawh a ni lawm ni? Neih atana thil tha zawng zawng hi tawngtaina innghat a nihna tunah i hre tawh em? A chhan tam tak a awm ang. He bung kan chhiar atang hi chuan thil pakhat chiang tak langsar bik kan hmu. Chu chu hei hi a ni. Kan dil a, Pathianin min pek loh chuan keimahni dik loh a ni. Tawngtaina chhan a nih loh reng rengin enge dik lo tiin kan thinlung kan dap tur a ni. A thutiam lah chu hriatsual rual lovin a chiang si. Ka hminga eng pawh in dil chuan chu chu ka ti zel ang. Johana bung 14 chang 14 ah kan hmu a, dik takin tawngtaitu chuan Pathian ni lovin ama thlarau nun a fiah a ni. Tin, nangmah hnaih ka duh. Nitin hnaih deuh deuh che ka duh. Nangmah rinchhan zelin kawng tluanin min hruai ang che. Awle, bung thumna kan lo chhiar zo leh ta a. Bung lihna min lo ngaihthlak chhunzawm sak leh zel turin ka han sawm cheu a. Tin, ka channel te min lo like sak a, min lo share sak a, min lo subscribe sak turin ka han sawm nghal bawk a che u.